Amaris kan video ma sa zoka kan soitong khan RTX 5050 kan review do na kan voi khat cha thlen na ve tho nia kini pon ning tin nge a perform don chu kan shlo ma se paper a chung kan lo en ve to thina atha ve view chon kan ria ti chuan atak nge a han review le han test vel kha kan chak ve a kan build video ma sa kan build pani te po hen lo ma hemi te pani po hi amanja tha kan la soi lem lo tin post po kan la cm lem lo chu wang chunin system pakha zoka Ryzen zoka han kan test vela game tam hi kan test man lo chan chu graphic card sang ne na compare kha kan du wangin game pahnia Spider-Man 2 remaster ta le Ghost of Tsushima kan tia khan tun lai game a chunin graphic demanding ve deuh nia kan shet ma se hei over chu ni chung lo ma se graphic card tha te system tha te ma mon nia chu kan test na game an ni chuan kan test na graphic card hawa chuan kan compare na chuanin 1080 Ti 11GB graphic card chuak to a chuanin la thaber pol kan ti goat an ti ve chin mi pon khatianga khanin VRAM po tha kuda core po tha khan kan test a tin 3060 Ti Asus 3060 Ti a kan test poka chuan 3070 Ti gigabyte a kan test poka chuan a topa khanin RTX 5050 han kan han test vele ta chuan kan voi khat ti na ni ve thawa hetiang chipsia deuh laka han benchmark le han compare vel kha chu wang chuan kan lati diklo nuai ti me ang kan lati mu nom lutuk thiam lo wa min lo hri thiam ula ma se atlang pui kha chu kan mu thei thawa ti chuan kan soi du chu RTX 5050 khana kina po lo en chiang ula lo bi chiang ve ma ula akuda core ang zonga kan soi don chuanin akuda core ka chuanin kan test ho zinga chun kuda core tlember ni ma se kuda core khan enge ti kan ti chuan kuda core ka chuanin basic kan ti meng basic gaming le enge algorithm program lo solve lo run kha ati khani deuh bera tunlaya poimo ve deuh to pakha chu tensor core ten anom an kan ria tensor core hen enge ti kan ti chan AI le deep learning lampanga te Nvidia in RTX a aron ken tel tir to ray tracing baka DLSS aron ken tel tir to tan hena poimo boka ti chuanin RTX 5050 hianin fourth generation pali na ray tracing core aron kinga ti chuan generation pangana fifth generation tensor core aron king bokta ni ti chuan a base clock le boost clock po hi aron sang ta emema ti meang 4060 RTX 4060 ti vel ai chuanin aron sang tin RTX 3060 Ti ti pon aron sanga 1080 Ti ti pon a sang ta ni base clock le a boost clock kha chu a base clock le boost clock poimo na te kha a omta tin a memory bandwidth te po 4060 ai chuan aron sang ta shim meni ti chuan a bandwidth ta shim chuan in 3060 Ti ti te chu phata lo ta ma se a base clock le boost clock khanin kha aron siam rem le ni ber hena langa ti chuan RTX 50 series hi min an soi sel na chan pakhata kan hriat chu ke ni a chuanin esports te kan lo khel lo tin intensive gamer te kan lo ni lo hardcore gamer te kan lo ni lo wa frame generation kha kan mitin a mu sang ve vak ta lo ta ni asan chu monitor thalutuk te kan nei lo tin game khel na sa kan ni lo boka 144 frames per second le 100 frames per second kha hriat thana har thina ni game ni mita chon gamer ni ve chi lo mita chon ma se kan game test na hawa chuan tlang puin 5050 a perform tha ema ti chuan ma se heta mirama te sabram lama te RTX 50 series and also sell dan thin chu AI frame generation a tamlu tu frame tak takani lo FPS tak takani lo ten on tia ma se khalai ta kha tho dan chu kan thiam lo na chungin benchmark software ina a test dan MSI afterburner tena a test
aron display na chuanin FPS kha sang ta ni ti chuanin a boost clock te memory clock speed te pawh kha sang ti kha hmu thei ta 10000 megahertz ti vel te kha a hit ta ni chu RTX 5050 a chuan kan hmu thei langsar zual ani a kan game test te pawh kanon tilhanganga kan game test te pawh hi soitawng khanin game tam deuh kan ran hman lowa chan chu hman hmo deuh in Christmas ma ni to a dorte kan khar to a Christmas ma ron ti chu hman hram kan du box hi a min lo hre thiamula ti chuan leitlak ani ammani na phu in TM ti te kha comment za tein ro nu chial le kan game khel masak jok tur hi Ghost of Tsushima kan ti khani ha tunlai chan game khel no bol ani ha graphics te hi ang 1080 Ti Zotac hian kan han khel ma sabera hi 11GB VRAM khani ma se VRAM hi poimol ni tu ani lo ne la hemi game a pe chan gameplay hian in 50 to 60 FPS in car valley kan putina cutscene na podu tiang in again lo ni chan chu DLSS ti vel kan nei lo wa RTX graphic card how atu si alo ni cutscene te tin a gameplay a po 50 in stable anga ngai te ni FPS si chuan atot le a Asus RTX 3060 Ti hian kan han test le gameplay hian in ron gain so ta view 70 ti vel te aron thleng china chuan cutscene na po cutscene na po hian again nasa POC ni 3060 Ti chuanin 3070 Ti gigabyte in contest le a cutscene na 140 ti te hit so pop pa graphic card chak sabe pa ngai to tak thani mid high kan tiang chi ho kan ve wa tuna gameplay a po hian RTX 3070 Ti hian te chu 100 FPS kha ahon zak tong rengani smooth view to di chuan RTX 5050 kan han tile a hey FPS in low put ke nga gameplay a po 140 hit chaw ei chan chu AI frame generation na bang te ka ani nan te tin hei jana RTX 3070 Ti performance ang tip ka ni nei tin na gameplay ko hi aron chu vele tat me frame a frame again chuan atot lea Spider-Man remaster kagan kela tapo hian 1080 Ti hi chuan in 50 tanga 16 carvel pa average frame ka chuni tlang poi cutscene na po ni se tin hero ma hian FPS sang low 3 graphic card nga po ni to ma se 1080 Ti chuni ni level ni 3060 Ti hian na ron zia tawa gameplay 100 don te niya chun cutscene na pe 100 te po pela aron smooth be to ni ray tracing te kon low ma se ray tracing hi ju kon hian in FPS ju drop low te low ti tu mo tin DLSS kon te to ni 3070 Ti dot le ka test le ta chun 100 ju pel ta with 3070 Ti hi chu ni graphic card chakani dan ti pa hian po nuam to fat ko view blue te po thati hai lo ni ti chuan na tot lea kan ron man tu po ka 5050 hi 3070 Ti ko ju ma phat ti lo chan chu an GPU power kha ain thlau to sim ta ni 3070 Ti le RTX 5050 chu ron mu tlang pui ni ti khan kan benchmark le kan han compare na chu kan zowa poideu chu RTX 4060 Tivel 40 series sim han compare na tu kha kan nei lo like kha poi chu kan tia ma se 40 series chu ani 4060B ka hi kan kol vak ngai lo a chana po 40 series hi aman hi laklo ve tu na 4060 Tivel hi kumti lampang han second hand de use sang ho khanim aman kharon tlave zoi hlomani tlom de te khana oma ma se tu na na mana uple ma se mana uple nu hi ani na performance second ena bandwidth te pokan ena 4060 series anga 4060 a page on in aman le ma hin phulo in kan theve de hlaka aman hi overprice ve de hlaka mo kan ti atla thei box i lo chu wang chonin kol po hi kan kol tam vok ngai lo ni kan dora page on
mi hen meron zo le thina 4060 name in name anon tia du no mani chon kan cha sak tho ni ti chon heta MSI RTX 4060 oma kan nunga 5050 MSI oma heta PNY 5050 om boka kan sei lak lo lai chuan thil dang ti lokang lekha khesa a oma ta hian lekha pariat a hian pensang sang a oma heng ho hi AMD build ring dik ho khan nia ti chuan an hming zong zong chu koron sei lo menga SSY 7249 random po ni lo a ring dik ho kha kanon la chok ani Benjamin lalmal soma ti chuan heta pakhat le kan leng ZPM Federal hi tuma du sabi kan nei lo ti chian na tur chu an comments a khan nakina polo enlet ula an comments kan lo edit le te ni lo chuan an edit don lo chianga chu bangin an comment dik an reach dika an ni ho hi AMD reach dik zing atangin pakhat kan thlang chok kang teng zanga dong thei tu hi tu nge Zampuya 111 ti hian AMD build haris dika wangin cheng zanga dong don ni Intel reach diki panga chen oma can I call you Rose an ni ho chu kanon chia chok ma tam tu Samuel ma sokima chuan SK Samuel 2 Vanal Vena 5486 chuan English mi te panga hin ha chuan tu na lo ting le ha kan le ha lo ting le in lo in thang le hi Intel build kan zorna tu red ring ani can I call you Rose ti hi hian Intel red kha aris dik poka chuan pakhat lelok tuna kan video lo en tu te tan bik hian helai en thleng tan bik lo skip emo en thleng lo palnom ni chon chan ni me tuna kan video hian thil pakhat kan thu bru le dona chu giveaway pakhat kan ti le don ni eta hianin Coco Sports wireless mouse Bluetooth po ni lo 2.4 GHz Wi-Fi mangat ang khania Bluetooth hawa chonin a reactive jog boka response time athop jog bok turang ai ni 1999 manani ya chu van nei pakhatin dong don ni chuan van nei pakhat dang le cheng sanga bok dong ang ti tur chu kan IG page a khan min lo follow lo ni chuan min lo follow la chuan DM a en ve chiang em ti khainon danga min la follow lo enon da ni chuan request a te khana lu te zela kan lo hong lo pal thina chu bang chuan min lo follow ngei don nia chuan kan channel te po khongai takin min lo thelar sak zelula 5050 ero chu DLSS 4 ron ken na le ray tracing a po 4th generation mo chuan in tensor core 5th generation ron ni na tenen zong chuan base clock le boost clock ron sang bok tin a power take ti me power draw hi sang lo lu to ka 130 watt maximum vela pot turanga yenia chun tunlai thil chuak tha re chu achak tela tin a power consumption hi a tlem tel thin ani chu du thu samani a power consumption a san ringot khan thil tha tak kha a thlen bi kher lo ni tin a thena chun power consumption a san khan alo sadu bi ka asadu bi na na chona chema bok thina ni chonin 130 watt chi alo consume kha chonin kan current bill te po asang lo jok ta ni tin asat po sana sa lo jok bok ang ti ka chu chiang ve reng in kan thria ha chon graphic card bi ka hianin hei 2060 te oma 3060 ti 3070 ti he ta 1060 graphic card sang kanon da ve zona tlang pui zona kan don tlang pui a le mina an soi tlang pui kan hriat kan ron soi ve shim du chu hey 3070 te graphic card ron leidu emo CPU build sa ron leidu te ron kalta ni engein vu anon tia 3060 ti emo 3070 te kan lo vu ta ni entinan 3070 kan vu kan tia emo
2080 kan vua te kan ti ni chuan 4060 nei lo mi an ron te tam tak ngai dana chuanin 3060 Ti ti te 3070 Ti ti vel ai kha chuan 40 series rim kha chak jok tur ngai na kha om ta ni 4060 4000 series ani wang not khan a chak ti na ni lova processor a po chu hriat tur ani a graphic card nen hen nang deuh renga a number pahni a bul tan na pahni hi poimo vak lo ni mo 50 ti in tan le 40 ti in tan le heta nunga po 30 ti in tan lai hi a poimo over lo ni entinan 10 le 50 compare to ni 9 thauta entinan 10 le 15 kara khan exang e om 20 30 40 mo in kara khan generation tam tak chu om tani ma se generation ni khatlek anga in thawa kha chuni na poimo ta lo tani 40 le 50 in kara po 40 60 hi 30 60 ti vela chak turanga kan ngai ta thin ta tin 40 60 hi 2080 ti vela po chak tur han ka than ngai ta ringot thina a minga kha ro pui ni ma se 40 series ai khachuna top number pahni kha poimo ta poimo ta phot ani 60 nge 30 70 mo 30 nunga 70 ta 60 nge 70 kha sang jok photana ti chuan an generation khain thlau em kum khat chen en thlau ni chun generation khat chen thlau ni chuan research khan nei angai ta ni 30 70 kha lo chak jok tlat thei ti chuan 30 70 khan kuda core te bandwidth te alo nga jok theya tin boost clock le base clock te polo nga jok theya VRAM polo nga jok thei ta ni chu wa chani ati number pahni hi chu boipui ma sak lo photur ein thau bi te ni lo chon soi tong khan ti chuan tuna chon chu an top number pahni kha danglam na omle bokta a top number pahni han heta 60 ne heta 50 ne ani chonin ati number pahni han boilo tur iti sia in lo ti mai thei ma se 40 60 le 50 50 hi akal dan chu chunga omang chu ein ang deuh tlang pui ni akuda kora po 40 60 chu sangzo kuda kora sangzo ani chun chak jok tur anga ina omle bokta ni than khata chun ma se ani chong lo kuda kora nim jong ma se base clock le boost clock kha sang bok sang le jok ta ni 50 50 hi chuan a generation tensor core generation le ray tracing generation kha asang le bokta tin bandwidth kha asang bokta ni chu wang chuanin 50 50 50 hian 60 kha wangam le ta thunga ni chu wang chuan research kha nei ve deuh le khanga thina ma se tlangpuya chuanin a top number pahni poimo ma support chuanin kan bo lo deuh le khang ti chuan toy teng kan soi fi ani chu kan soi tur emo topic kan man tur du in nei ni chun comment ta min lo da sak le bokulatin feedback te min lo peula kan IG a min lo follow la YouTube channel po hi kong itakin min lo subscribe sakula YouTube channel hi diesel turamin du ni chuan kong itakin intran puina kan mo do na min lo post sakula min lo share sakula ti chuan subscriber te po kan nga ve te chuan mi te po ti phur ve tel tel hun pek te po anuam ve ani ti kha min lo share sakula min tin kan channel kan video min lo en sak thin tu zong tele tu na kan video min lo en sak tu te po kan lom tak me wa in lo tang kai pui kong khat ta len lo tang kai pui nge kan be se ni